Nupui nei tawh pa pakhat leh pasal nei lai a ni em tih pawh hriat chian loh chu mi zawng zawng hmuh laiin an inkua. Chu mai ni lovin thla te la dunin innel tak leh inpawh takin an awm a ni. Mahse chutianga innel tak leh inpawh taka awm chu kawppui lo nei tawh a nupui tan chuan mit ti thip tak mai a ni a. A zahthlak tel a, a mualpho thlak tel thei bawk a ni. Nang pawh i chanah han dah ta la, lungawi taka han en liam mai chu thil harsa tak a ni ang. Zonun khan a duh lo a, khatiang a inchibei ka duh lo a tia, kuah kher kha a ti ni. Keini a nupui tan chuan a na nih chu. Mahse heti lai hian a mipa lampang chuan Khatianga hmeichhia a kuah kha hriatthiampui takin thlarau lampang khawvel angin a laksak a, chumi ni vanga han kuah ve mai a nih thu a sawi ve tlat mai bawk a ni. I ir inchuk tawh a, Israel maw? Israel hnam thar fa nihna anga ir inchuk tuah ngei a thinlung inhlana unau inhmangaih inpuang kha infuah thianghlim an ti ang kha kha thinlung kha Zovi hian a kalpui a maw? Amaherawh chu thlarau lampang a ni emaw, a mihring chu tu pawh lo ni ta se. Mi zawng zawng hmuh laia kawppui nei lai nupa chuan kan inkarah hriau tiat pawh leng tur a ni lo tih laia khatianga ualau taka midang a kua kha a chhan chu engvang pawh lo ni se a hriat thiam har a ti a ni. Mahse, keima rilru tur kha an ngaihtuah lo. Tu pawh ni se pasal nupui I pasal nei laia khatianga han inkuah kha a na a na ka ti. Hetiang boruak a thlen tak hnu hian a mipa lampang chuan ka thil tih kha ka lo thiam lo deuh a ni, ka lo ti ve mah mah deuh a ni ti ta mai lo chuan khatiang ang pawi pawm dam thei lo nei chuan i inzir a ngai, khatiang ang pawm thei tur khan nangmah kha i in adjust a ngai tiin ama lampang insiam thatna aiin a kawppui zawka chu A dik lo leh insiam that ngai zawk angin a puh leh ta tlat mai a. Tawi ka thlemna ka thlem theihna awm chhun chu e tawi e tiang te hi e Pawlte nupui i nih dawn chuan rilru zau tak pawh i nei a ngai a, vawi duai lo i hnenah pawh ka sawi tawh a, Josepha iptepui i ah a ngai. Chu mai pawh duh tawk lovin hetiang thil hi chu a thleng tawh lovang a kan lo ti ve deuh a ni e ti ta mai lo chuan training i ngai a ni. Midang hnenah i inzir a ngai ni. I rilru zau deuh thei nan leh hetiang ang i pawm dama i hriatthiam ve thei nan tiin training lak ngai hial angin a chhuah tlat mai a, hei hi pawm dam a har tulh tulh mai thei bawk a ni. Pawlte nupui tur chuan rilru zau tak, mipui tling tak nih a ngai a ni. A inthen han tih lem ah khan ka thinlungah hei kan lo insawi danah phei chuanin inthen ni lovin maw ti hian lo zuk awm rih la nunu leh a nu leh a pa te bulah pawh lo zuk inzir la a nih loh pawn u u kan ti mai a maw kan u chumi bulah te pawh chuan lo zuk training la chutiang chuan. Awle khatiang kha nia Pu Pawlte leh an nupa inkar buaina chungchang hi Pu Piangtea channel ah hian kimchang takin report en tur a awm a, anni ho kual vel hi Mizo internet khawvel, YouTube khawvel, Ti khawhar lo tu leh ti lawm tu pakhat chu a ni ve chiang khawp mai. Drama eng eng emaw an rawn nei chho a, a hmasa berah chuan Pu Piangte leh Pu Pawlte a intibuai phawt a, chumi hnuah chuan Pu Piangtea'n ngaihzawng a neih thu leh khang nupui ho neuh neuh boruak a rawn awm leh a, tunah Pu Pawlte leh an nupa inkarah buaina a rawn awm leh a, a lehpekah hian eng buaina nge awm zel dawn tih chu miten kan thlir thup. Ni lem lo mahse, a ruk tia kan ngaihchan thup chu a ni chho mek dawn niin a lang a ni. Heng lemchan te leh lemchan inkara thu dik a ruk a inthup bawk si ang boruakah te hian eng nge i ngaihdan le, eng nge i lo hmuh dan tih comment lamah lo sawi ta la, tichuanin a tul tak leh thu dang dang te pawh kan rawn la update zel dawn nia aw. Heti mek lai hian Lunglei khawpuia tui lama harsatna chuan zual lam a pan zel a. Mipuite inngahna ber PHE Department chuan darkar 24 chhungin darkar sawm leh a chanve chauh tui pump tur a nei tawh a. Hetiang a nih vang hian tui an sem chak thei lo va. Chhungkaw tam tak chuan March thla chawhma lama PHE tui sem an dawn hnuah tun thleng hian tui an la dawng lo a ni. Tui harsatna zual zel avang hian motor a tui chawi hnen atanga Tui lei duh tan pawh ni thum vel tal nghah an ngai tawh a. Veng hrang hranga tuikhur te chu nileng zan khuain tui kang nghak ten an luah lum reng a. Chhungkaw tam ber chuan tui kang nghah chu hna berah an nei tawh a. Tui kang nghak hman ve lo nitin a inhlawh fa leh workshop a thawk ho phei chu nasa takin an buai tawh a ni. Hetianga Lunglei khawpui chhunga tui a harsat em em lai hian vawi leh khat a awlsam te a chin fel nghal rawp theih dan a awm lem lo. A awm chhun chu Pathian hnena tawngtai ruah sur tur a dil a ni. Tunah hian kan van khi han en ila ruah sur turin a inmun deuh mup mup mai a, chhum a inzial tup tup a, khawdur nen a chang chuan boruak a rawn uap a, ruah tla turin ram a nih hi ti te pawn ngaihdan kan siam a, mahse ruah tak chu a sur hlei thei lo. Chuvang chuan he kan tui harsatna zualpui hi a lo reh vat thei nan ruah a sur vat thei nan i dil teh ang u. Chutiang chiah chuan kan video ah hian fakna kan rawn zep tel thin a, Mimi online shopping atangin sam tlakawlh mek te tana hman tur bik shampoo te tin vun a lo ngo theihna tur atan leh kan taksa a lo chak that a, kan hmel tar hma lutuk tur tha lai taka kan lo awm rei theihna tur ang chi te leh sawisên loh tam tak a awm thin. Fakna video kan rawn dah a, thenkhat chuan kan play diam puat puat a, thenkhat chuan en pawh kan en peih lo mai thei. Mahse heng te hi kan beng lo khawn ila, thil tha tak tak a ni em tih hre turin vawi hnih khat tal han hmang ve chhin ila, tin mi tena an lo hman tawhna te pawh zawtin chutiang chuan an rin tlak a ni tih kan hriat theihna turin a man a to em mai tia buai ringawt lovin a man a tlawm laiin a tlawm em mai duplicate a niang kan ti leh bawk sia. Chuvang chuan mahni awmhmuna thutlukna lo siam ringawt lo khan phone number an tak lanah hian lo zawt chiang la, eng nge ni mamawh chutiang chu awm em tiin lo va zawt chiang ve turin kan sawm bawk che a ni. Tin, kan channel hian thla tin deuh thaw a chang chuan chawlh chang kan nei fo mai. Donation kan khawn ve thin a, kan donation khawn te hi kan tar langin tute nge nih tih kan ti lang ngai meuh lo. Amaherawh chu tun thla April bik atan chuan Alexa zaithiam tan kan han khawn a, ani erawh tunge nih tih tarlan pawi lo tura kan ngaih ni vangin kan han tarlang a ni. Keini channel angah hi chuan a lut tam lem ngai lo va, thla lo tawp a emaw thla lo thar a, thla tluan a lut zat kha kan rawn update thin a, sing a pel tam ngai lo va, a chang chuan sing te pawh a kai loh chang te pawh awm tho mai thei. Tun tumah hian thla la tir a, amaherawh chu kan han ti tan lawp lawp a, kan thinlung a lo thawk a, Kan ngaihtuahna te a lo thawk a nih chuan phone number kan tar lanah hian kan neih zat zat a ni emaw kan phal zat zat a thawh thei a ni. Midang tanpui ngaite tanpuitu nih hi a hlu a, tanpui ngai zawk mite tanpuina diltu kan nih hun a thlen hma hian keimahni zawk hian midang kan tanpui theih lai hian i tanpui thin ang u.